Lalfanu Rengpuii le Hnamchawm pasaltha Lianruma BUNG-9 NA lamzawl khawtlangwal te chuan an hnuhmu ang chu chui ve zelin tawpsan mai an tum bik ho lo tichuan lengkir chu an zu pawh ve ta hlol maya an han hoi kwal ve that thata luidung an zawh thlak atang chuan thisen far kau pawh an hmutel ve zel ani kha chu thisen far chu chulai hmunah chuan tawp ve in an hnu chui lai chu Lianruma le lalfanu te hnukal zela ngain Hnamchawm hovin an zui le zel boxi nen lengkirah chuan an zuang thata nge Hnamchawm te chuan nang chingin an man zawk ni ang ti chu an ngai twa na ti buai tu ani chulai hmun vel chu uluk takin an han en kwal le a tulpik bonkar chu lo pe sunin chik le zuala an han en chuan an hnu chui lai chuan chulai kong chu azo ti pu an cheve le mai boka lamzawl khawtlangwal te pawh chuan an hnu thar hmu chu chuidonin an kal ve zela chawl lovin zan khwa an kal hnu chuan kawl pu alo eng tan ta det mai lamzawl khawtlangwal te chuan mihring thawm ni ngei chu an pia hlavak lawa chuan an hre phata a ti chuan fim khur taka ve phei chemin Hnamchawm le naute an lo ni ngei mai ma se Lianruma le lalfanu hmel hmu tur a awm ve lo an shila hai rutlang kher maya ti chuan lamzawl khawtlangwal te chu insem dar devin hual be vekin ni to tuma kha che to su ti ri an sha chuan Hnamchawm le naute ho chu an hoi kwal na samaya lamzawl khawtlangwal somthum rual zet te chu Hnamchawm le naute hmu thei tura ron in lanin an hmui pui pu ber Hnamchawm la liam atwar bok nen chet an tho chuan an kap she hau don si lova khonge Lianruma le kan lalfanu ti chu an zo na masaber ani chu tak chu Hnamchawm chuan rem changa la in du chuan min han that vek ula ma se ke ni ho chau hi ani in pasaltha le in lalfanu omna hria zam mel pumap lo chuan han ti a lamzawl khawtlangwal te chuan silaya latin ngarin in soyemo soilovemo in thivek don tho tuna thi ngalin du lo chuan soi ngal ro u lamzawl khawtlangwal pakhat chuan a han ti le a Hnamchawm chuan atam zawk in ni awangin in tong huai hle mai mo in khwa kha lo hal dar ngal vek lo loila thatur in ngamani chuan min han hmachon ta che u lamzawl khawtlangwal doi zip ho a han ti pia pa chuta Hnamchawm naw hruai te ami chu lamzawl khawtlangwal ngen mu dongin a thal ngal top mai chu vele Hnamchawm le naw hruai la dam pasari te chu mani sahim nan ti in an tlan cheta chiam maya lamzawl khawtlangwal te silai chu ari zui ngal thruaya chuti te thuta an tlan chiat an lo ring bik lovani Hnamchawm naw pali ngot chu ngen mu dongin an thal ngala abak chu an him man sham tho mai lamzawl khawtlangwal te chuan zui le ngalin Hnamchawm le naw tlan cheta hola thina pumpel sham an ni boka an tlan chechak hlom hle ani Hnamchawm tan meu pun hliam tuar chung le ngalin lamzawl khawtlangwal somthum rual zet machon chu hupur om tak turani asahim nan atlan chiat ve mai lo chu lamzawl khawtlangwal te chuan anun na an zwa don hau lo ti pu a hre chiang ve viau mai thei top chua a mel ma te tlan chiat san wang chu ati thei om chunani chua chapa man mo taka tlan chia an ni boka an siam te chu an tlan chiat san vek mai le ta ngala kong om chung chu tlan char ani hot mai ma se Hnamchawm te wan ne na alakal tuang ani lamzawl khawal rual te chuan an hnu an hlo tatlat mai zan khwa a kal ngar an lo ni ve bok nen Hnamchawm te hnu an hlo na lai hmunah chuan an han ding khom laya Lianruma le lalfanu an kyanga an ve to bok si lo Lianruma chuan lalfanu chu hmun him lama hruai ani an ring ta bera an lal suak chinga hnena thu om zia thlen turin khwa a let le phota an lal thu chuak anga che tho zai rel le chu thata bera hria in an kholam pan tur chuan an let le ta hloma parvatui kho pasaltha le lal zel thua mamak pani bok Hnamchawm lamzawl kho pasaltha sai ka palu ala ka changpo in ni hni lai chu aliam le ta Lianruma le lalfanu Rengpuii tela chu an chin hriat tura la om si lo lamzawl khawtlangwal Lianruma hnu dola kal tela chuan Hnamchawm te an hmu khan an kyanga an ve to lo thu le
Lianruma chuan Hnamchawm te chu anang chingin Hnamchawm tlangwal hruai te zinga ruang an hmu pawh kha Lianruma kut tuara thi an nih nge an rin thu te Hnamchawm pon hliama tor thu te thisen far a chui dan atang te chuan Lianruma pon hliama tuara ni an rin thu bak han soi tur a om si lo Valupa lai ba ta hova nu chuya an kal le pon Lianruma chuan lal fanu chu tlan Chhiartuin chulai kong oi tak lumpal hlo chuan inchel din na tur wang taka chuan lumin athang lui chuan alen ta ani an ring bera zan riakin lamzol khotlangwal te chuan Lianruma le lal fanu chu an zong ngata lengkira chuan an tlata niang ti in lengkir sang tak chu helin nungdama hmu chu tu man in be sei to lo ma se an ruang tal chu hmu an la in be sei fana chu an be sei na po chu amit tan ani der mai Lianruma nula chu atap ringota afapa nei chun a in nga na le a engkim ni bok to swal to ka bo ta wang chu dama hmu po in be sei mol to bik lo khotlang nu le pa ho chu pi chumi te ina chuan chuang kai ve thin bok ma se atuama chu han hnem thiam bik an chuang lo pi chumi chuan tlangwal ten Lianruma silai le achempui ni nge ya an hriat Hnamchawm te kuta lo om an hon let le te chu chulin a han en le wang thina Lianrum ka fapa kan dam kho chwa nan ti in lal khodang ka belpui chi a ma se kan chan tur reng em ni zok idam na tur a in i thi na tur lam ka lo pan pui zok chi ani liante ka fapa inu himin ngai dam ro o ti in ama le ama chu a in thiam theimol lo lalnu chuai lo vipo chu a mel hmu she om khopin a fanu to swal to le bo chungchang chu atwar hle maya a chhuna zani na chap reng ani ngot maya lal swak chinga pon ro arel hlei theilo ni sari chung zon ni se chuta an ruang tal hlom tur a om lovani chuan parvatui khwa run tur ti bak thu apot chat theiri lo khaminia angai tha theimya lo te kha tun hun hi an ton dol wangte ani theimaya ngem lamzol khomi puite chu an ngui ngwai veka an lal swak chinga meu po chu Lianruma le afanu zongin a khotlangwal hote bula chuan a tap chot mai chuti lai ve thunge ro chuan upa lian ngora ero chuan khwanu hi kalama atangani Lianruma ada thatnan ka kut ka ti bol hlo lo hlava Lianruma a om to lo beranu katan konga ol samsot do ne ti in a thin lung chu alo khi ve var thung upa lian ngora hi hau chuma pa khani in afa pathi na chungchang a khan alung oi thei ve tlat lawani Lianruma em tu lal fapa chongvora le rolo ate thian pathum po chu a tak lawa chuan athita a an ngai nget burin an lom viau rwalin mi thina a lo lom viau ngot zong thil ni phung ni chia in an shebok si lo dan an thiam lo zok hian ani ni sari lai chu an zong ta an ruang emo an sul nu tal hmu tur om ta si lo chu detail khom pahni chu Lianruma le lal fanu ruang aya chuan an vui liam tangot maya lamzol khotlangwal huai sin le tlom ngai te chu parvatui lal zil thuama kholaka phubalak chak rengin an za chung to mai ma selal swak chinga chungun le zuala ain ngai to chuan a pasaltha ber te pahni achan to si a fanunun na nge achan bok nen thinrim na akhatin rul let nge po adu ma se a khotlangwal tenun na achan bil nge aringa chu chapa Hnamchawm hanter phatur chu tuma a khotlangwal te zinga a musi lo a khotlangwal te a han chan dua yang ti te chu angai to phathleng lo thei bok si lo thu han wak thak mai po chu atan thil har sa ani Lianruma le lal fanu Rengpuii te oi ching chetaka an lum thlaka khan le lokila khatia an lum thatta chiam kha Lianruma chuan lal fanu Rengpuii chu a thla mai hlavin nget taka pomin an lum thla kha ani a mel ma ho silai le chempui a hum po chu khoilaya nge a thlau po ashelo luya chuan a tlalut to po ani ma na an van ne siamin Lianruma chuan ram hrui aman fu hlau maya akut dinglama lal fanu wa in akut veilam chuan ram hrui chu a van changa lal fanu la chu a hlau hle ani ti hria tak main alo thodep mai
an lum thlak na lam a wa chho le chu thil ti chi ni ngal lo chuan Lianruma chuan an thlang lam chu han mel trok troka hlam ni om vel leka chuan lui lian vak lo om ti pu a hre thei maya lal fanu kyang a chuan lui lam pan khwan I tol thla ang miang an ti sa sa a zoi zoi chuan lui lam panin an tol thla ta zela Lianruma chuan shanga mate chuan an ron zui nge yanin a wangin lui luan lo na lam zonga thui tak hleuh chhovin chumi hnuwa waw kama hleuh chhuah chu aril ruka an ron nge anga lui mong lama an zon zok nge pu aring ani lal fanu ka konga hian het takin chella lui hi ka hleuh chho don ania nget tak khan min kwar o an ti a lal fanu po chuan Lianruma thu soi oi takin ati ang chuan top mai ani an lum thak na lama khan adar ding lam ladam chiang chi lo kha aso thi le hlau maya a hliam tir ai ma in ana emoti zok mai turani amal puya shang aman a hliam na nen chawin ha viau ma se an dam kho chhuah nan ama chu poimo si lui chu a chho zonga hleuh chho ngar ngarin tuya lo khau lo hlau chu an van nei na ani lal fanu Rengpuii la chuan Lianrum kabana khamto ka inwan tang zo to lawang alo ti ve sek boxi Lianruma chuan a hleuh thui tok to viawa in sia in waw kam lama chuan a hleuh chuak ta a waw kama a in hleuh chuak chia chu a let ngal top mai a ha hle ani ti sia takin a thokok koka lal fanu Rengpuii po chu Lianruma kyanga chuan a let ve top maya ma se muang chang man an ni lo ti in sherengin rang takin an thole ngala man mo tak bok chuan an kal le ta zela zan kho thim nen an mazona chuan an kal mop bop to mai si Lianruma chuan thisen a hlo hnem ta dewani man mo taka tlan ngar an ni bok nen amit le deuh sul thin aban chuna attak zeta lal fanu Rengpuii po chu a ha ve hle ani ti sia tak mai chuan a tholop hlop to mai a topa zong lal fanu chuan chol a rot ta nge a Lianruma po chuan an him tok viau to anga in thingkung lian le sang tak ngin chuan an thuta hle maya an ha ngang anyang chong po an chong pe to lo an ha dam deuh nu chuan Lianruma chuan lal fanu chu ana emti te zotina han en thuaka an lum na lama khan achal alo so kaka alo thi phung mai chu ni in tlan chhia char charangai nen lal fanu chal thi reng alo mufulo mai zo kani Lianruma chuan khai o anaviaw em lal fanu a han ti zui ngal sota apuan ven tlang chu a han pot thler ko ka lal fanu chala tanga thi chuak chu ti top sak tumin a han tuam sak mola lal fanu chuan Lianruma chu kwa thlopin lung chetak chuan a in hi zui hlapa lal fanu me vin chu tia a han kwa chot mai chu Lianruma chu a ham hai angreng hle mai a khuru deuh dar dara lal fanu lau to su kan him to alom a han ti chuak thei chama lal fanu chuan la kwa rengin Lianrum ron kal lo tala khang mi swal ho khan ka chunga engthil nge an ti ang ngai po ka ngai to chun zom ngam lo ti in an hit zui le hlapa Lianruma chuan lal fanu lau to reng su ibula ka to alom tu man antina top lawang cheti in a han tong thamwan ve a zoite in lal fanu chu a han kwa let ve da a lal fanu ero lung chetaka la in hit zui hlapin a hnu dewa chuan amu hil ni nge turani a in hit hlap reng bo chu are tadaya Lianruma chuan amu hil tuilai chu ti har a she bok si nen akwa ang chuan ve top mai ani ani po chu a chaw tong khong ve ngangania nge karlova chuan amu hil zui ve ta bora lam zol kholama chuan lal suak chhinga le a upa te awan upa ho te nen chuan rawan rel map mai parvatui khwa chu thungrul nge tha an ti tlanga ma se an lal pa chuan a khotlang wal ten nunna enge moza an chan ve nge don ani ti chu a hretlang ve vek bok mai si a chuta upalian ngora chuan lalpa parvatui khwa te chu kan rul let nge an ngai ani I khotlang wal te ho hi ringam ta che an ti a lal suak chinga chuan ka kho pasal tha te pahni ka chan to a ka fanula ka chan boxi parvatui kho pasal tha sang ama han ter phatur ka khotlang wal te zinga ka mu boxi lo a chan chejok ni in nun na po
an han chan phiar thei sin tlang kamatanga kan hriat ve thin dana la chuan shangama huai sen le thahruinga zia a hmel ma te chu tu ma nungdama a chhuak ngai lo zia po kan hre thewa lal suak chinga chu a han ngoi deuh data lianrum ilo thilawani hlau chuan khoya nge mo I omang le a han ti chuak zui phong maya upathera chuan lalpa ingai dana ni em chu ka she hau lova lal lura khwa te phung boma kan so mai do nem niang a fanu la so nakin maya imol ani mai turani boka ti in rotna han siama khonbol upadang ho chu lo ngoi thapin an lal suak chinga chu an en thap mai lal suak chinga chuan nakin maya kamol ani mai tur khwa te phung boma so mai turin min ronamo engpo thleng thelania sin chutiang ni lo se zong phung boma ka som ngei to ang chu a han ti a lalnu chuai lovi chuan lalpa hetia I kho chung nge ya hriam ron lek tu tele I fanu chu soilo I pasaltha te nun na chat tu telaka I hriami lek ve ngam lawani zongin laldoi zeble ma ni khotlangwal te thlawang po hau ngam lo ti in soisep I kai nge yang khodang zuam ron ini kumkhwa to anga nakina ila in chhir da ange alo ti ve khawa lal suak chinga po chuan lalnu thu soi dik zia le thil thleng thei ani ti po a hai bik lo an lalpa thu chuak ngak chuan khonbol upa ho po an ngoi thap maya lal fapa chong vora po kil khata alo thungoi ve reng mai lal suak chinga chu ai ngai to amuk hle ani ti chu a hmela alang reng maya a o a han thian khara chuta le heti hian ati chuak tange nge a kan rul let nge yang ka ho nge in kan thok chhuak anga parvatui khwa chu kan hal dar vekang ati ta cheu mai khonbol upa ho chuan ani meu ramwa tho chwa tumta chu an rem ti lo na sakher mai ma se lal suak chinga sailo ril rulian huai sen boxi ngol boxi chu parvatui kho ho ron chet ngot dan chuan ati tho chiang hle mai ka doya ka hlau wanga ni lo ka fanunun na nge pon atwar chung po in leido nei zong nun na hlutak chan na bak ani silo ka khotlangwal te nun na chan ka hlau wanga thu top siam ngot lo mai kani ka khotlangwal tlom ngai le huai sin khochan na na ken pen lain kei sai lo lal ni le thakara leng hi mani in luma in kwang pa in ka thumai mai bik hau turani lo titeu zolbuk lama ikalila kan wal upa tele kan tlangwal te nen ral irel ngalang ti in handing chuak ngal hluai maya lalnu chuai lovi chuan kha ani lal huai sen zia dik tak chu ti in alo tui ni ve boka tlang au pa po chu thler tina avin tuna mipa ral kai thei kani in ti chin zongin zolbuk lam pan ngal tur a han ti lau lawa tlang au pa au sha apyang te chuan rammu in an thok chuak don ani ti an shengal veka ral kai thei china in ngai to rol thar twai tirte te po chuan zolbuk lam an pan ngal sang maya zolbuka chuan an kim tlang ta mo ti a lal suak chinga chuan an thurel chu a han soya ama nge po chu rammu a tho chwa nge tum thu te po soin wal upa le tlangwal te ho chuan chutia an lalpa meu rammua tho chwa tum chu an rem ti lo na samaya lal suak chinga la chuan atum het ve bur boxi a Lianruma le in lal fanu ten to swal an to a an bo na atang pon ni po thanglama tum som zet a herliam to katlangwal te chanbel ka hlau luata ngoi ka chu rei tok to viau mai katlangwal tlom ngai le huai senten an nun na tha paral an be lain ke in lal hi ma ni lal in chung luma in kwang kwa in ka thumai mai don hau lo ka kho pasal tha te pahni le ka khotlangwal huai sen tak anun na chan ta te le in lal fanu te phuba kan lak na tura hian mindang thei tunge om cheu in rem ti na le phalna la tur la kan hi lo wal upa lai bat nang engtia malak nge tha iti han ti a anlal suak chinga chu nyal mi ya ngai to lovin wal upa lai bat a chuan lalpa zolbuka ronkal khom te zong hi rammu a kan tho chwa vek don chuan mi somru ka tanga somsari bor zet chu kan ni mela silai nei zo lo engi moza an om ngei bokang parvatui khwala kholian tak an ni a
an khotlang valte an huai senin an pasal tha shanga mangat pheiso chu thashui po anga naro e ti hian rem I han ruat do nang miang a o a han thian khara chuta tongchhun zom le in an mudre lai kan chu anga khochunga kan lu tang silai nei zongin zolbuk kan bitumanga silai ken tur nei lo tlangwal then khatte po an siam nei ang nen khochunga rem lai ya chanmun lo khwar ve tamai se tlangwal then khat lal in lama an kalanga ati chuan wal upa lai ba ta chu a han ngoi de wanga shangama a han ti thop de sata tlangwal ho chuan shangama po niro sek nungdamin tu ma azwa lo tur ti in han lo au por na samaya lal suak chinga chuan shangama chu ke hian kabitumang keima nge hi parvatui lal ina chuan kalutang a han ti chuak le chhewa chuti lai chuan zolbuk pon lama mipui lo ding khom te churi hakin Lianruma le lal fanu ti in an phun ta murmur mai le chu vele lal suak chinga chu rang takin pon lama atlan chuak ngala athil mu chu a oi theilo muitha emni jok ti in amit chu han nuaya Lianruma le lal fanu Rengpuii chu tu ti an sha lo tlangwal panga zet tenen nui sangin mipui pun khom na lam chu an ron pan chata lal fanu in apa mela mu chuan kapa tia aw chungin atlan phei ta von mai lal fapa chong vora po zolbu ka changa tlan chuak ve ngalin a farnu le Lianruma nungdama an la om ti amu chuan amak tilu tuk chu ameng phar on maya chuti lai chuan mi panau pang then khatte chu Lianruma te in lama an tlan thavon lal in lei ka puya tang chuan lal nu chuai lavi chuan ka fanu Rengpuii ti inaron aw ve boka manhmo bakleng chuan zolbuk mual zol lama chuan atlan tha a lal fanu Rengpuii chuan apa chu kwa thlopin lomna mitui chu dan rual lovina bianga aluang zoi mai Lianruma le an lal fanu himdam taka an hmule chu khomipui ho po an hlim kher maya Lianruma le lal fanu chu an zim ngal tuawani an chunga enge thlenga somi te so tu tenge an ni ti chu an zot sek hlom mai Lianruma chuan chongtlai khomi le sa te an ni so an lal fapa thanglu ale anaute an ni a an ni son ni khoshelawa kan omlai min lo mu in an kholama min zon ho a min en koldam ta ani hi an chunga po kan lom tak mewani a han ti chuan lal suak chinga chuan chung mi khwal te chu lom thu a shil mola lal in lama chuan chho arot ngala chuti lai chuan pi chhumi le pitlingi te nu fa le veng mong lama ho chu manmo baklengin anun tlan ve hlop mai pi chhumi chuan ka fapa Lianrum tia aw chung zelin Lianruma po chu anu lama chuan atlan thei ve boka anu nen chuan an inpom chot mai pi chhumi chuan Lianruma mai le taksa te chu chul kwalin ka fapa Lianruma nge chu inisi amo ithi to tura riak kalonga ya sinti in alung chebok si lombok si chu atap traw maya Lianruma chuan anu chu ahmanga hle ani ti sha tak main ahan ko avongwonga Lianrum ka fapa khwanun kan chunga za anga yani hi ti in anu chu ain su thlap mai Lianruma chuan kanu lal in lama ka han chove photange ti in akwa na chu a han thla riaya pi chhumi po chuan ni e han chhoto ti in akwa na chu a thla ve boka ti chuan lal in lama chuan lal chhung kwa le Lianruma lam zol upa ho le mi khwal tangwal te chu anin zui chhota tham maya thutmunte an rem fel nu chuan lal suak chinga chuan Lianruma chu an bodan chanchin te le enge an to ti te chu a han zot chiang ngala Lianruma le lal fanu nungdama an ron ho le chu khomi puite an limte lul nen upalian ngorata ni ro zong boina bulchan na turani tlat Lianruma lo le te chu a thin rim na samaya ti lan ero arem hau si lo Lianruma chuan lal fanu le shangama amu achanga soi chanin liama tor dan te le shangama chu anamai la Ziaktu.Hk achak chhuaka lal fanu Rengpuii nen an tlan Chhiartu an tlan chhiat na lama kong oya an luma chuta changa luiral le lam an hleu thlen thu te an chawlu tuk to chu thingkung lian le sang tak ngenga an lo mu hil chu
ama chu soilo lal fanu pon hliam atora wanga athisen a hlo ve nen an mu hil ta chu ni khoshelovin an lo omzuya ti chuan chongtlai khotlangwal khwalpang zin te chuan an lo pu fu hlau mai tu te nge an ni an hre si lova an kholama an zon ho tangot kha ani a chung thu te chu a han soya chongtlai kholal ina enkol zui an ni thu te soin an har le meu chuan lal ina an lo mut reng to thu te a han soi zela lal swak chinga chuan chongtlai wi kwal te chu enin chongtlai kholal fapa thanglo amo ini a engtiang che a lom thu soi tur nge po kawan she thiam lo em an thi to tura ria kan lo nga ya kan lom hle mai ipa reng lal tha le fing felani a tlang awpa kazu kha han choi thala kan khwal tha te hian han khon te se ti in tlang awpa po chu lalpa soi ang chuan a han chingal zung zunga lal fapa thanglo a chuan lalpa keini takhi asin lom ni heng kan Hnamchawm lu sei thla te chan puya kan om thei hi keini deuh hi kan lomania duain kan ron langma theilowa in lo ngai to don ve rol nen an hliam kan enkol chungin i kholama lamkal tir kan tumlain kan chhakpoi hovin min ron run thut mai bok si a chan chezo ka kan changle zui bok nen ti chuan i kho pasal tha Lianruma hi a han che thei deuh nu khan kan nun na in chana lom thu soinan ti in poi ho kan zui po chu min zui lui cha la hetiang ang pasal thaming thangle mi bik inei hi chu mi van nei ber te zinga mi ininge yang ti in lalpa zut tuitling engpup mai chu a han lem zui khala lal swak chinga zu pui nge athum tui tha in ler sia zu thum tui an soi fo ai pona tui ne bik chuang hau lawang a han ti a lalnu chuai lowi po chuan lal fapa kan pasal tha le kan fanu in lo en kola alom om tak meu mewani alo ti ve boka lal swak chinga po chuan lom thu a shil bang theilo lal fapa chong vora po loma wangin alo khi ve sun maya lal swak chinga chuan an heti don wang hi anyang khamini khan ka ngai kha a thalo khop maya ka pasal tha Lianruma la chu a hliam te aladam chiang si lo ti kha ka shevek boxi a ma se nangnin lo muhlavin in khongai na le za ngai na lantira in lo en kol hi ka khomi pui ai o po in lom thu ka soini te se a han ti le a lal fapa thanglo a chuan kan ti thei tok ani a i khotlang wal te pon mu ve se tu ti an shiat lo thi chhonga lo let tareng chu an chan pui ve em mang ti karing ani ni e lalpa i han soi ang khan i pasal tha dara ngen mu in a hliam na kha rin ai khan alo thuk ema adar hnung lama thapui om chu ngen mu khan alo khoi futela chu wang te po chu ani pakhate aban tha azoi le akham ut te kha nak ru ding lampo aw nge a ma se atwara chelin a fe shima reipo en kolangai lo mitwar chelna na chu liampui po twar se andam chak cho kania alo ti a Lianruma ero chuan katwar chelbik wanga ni lo min en kolin min ngai sak e ma in dam doi min noi sak la kha acha khop mai mak tak main kadam chak khop mai lalpa alo ti ve boka bungkwana atop ta e